Awle, thlir tu zawng zawng te ka lo lawm leh vek cheu a, an in luah lai a hrang a ni awm a, zanli thuam a hriat tawh thu te pawh a rawn sawi a ni. A thu zia hian chhiar ta ila, kan in luah tharah hian zanli thawm kan hre tawh a, zanlai hmeichhe tap thawm a ni a, zan in a huphurhawm hle mai. Insawnna mai tur kan unauin kan hre bawk si lo, in luah tur Aizawlah in hre lo maw? Sangliman vel tiin a rawn sawi a ni, Hruaia tih hianin he thil hi fiamthu a nih loh zia a rawn sawi a, video tawi te rawn dah bawk a ni, chu chu hmeichhe tap thawm ri a ni. Video ka rawn dah hmain a rawn post thar hian chhiar leh lawk ila, nizan kan inluah hmeichhe tap thawm lo record ru an tih kha nizan dar hnih velah ka nau nen kan record e, fiah lo maithei intih theih nan ka post lo aw, thenkhat in awi lova ka lo dah e, a tul chuan kan veng leh kan inluah ka lo post ang, intih mualpho theih thil a nih avangin kan fimkhur ve a nia tiin a rawn sawi a ni. Aw le tunah tap thawm ri chu i lo ngaithla ang. Aw le tuna kan ngaihthlak tur hi a la thim vek a, a chhan chu inluah neitute tih mualpho duh loh vang kan hre theuh kan hre tawh anga rawn sawi danah khanin a chhan chu inluah neitute hi an mualpho theih avangin a rawn ti lang duh lo a nih hmel a, a thawm ringawt a rawn ti lang a ni amaherawhchu he thil hi dawn nge thu tak a nih erawh kinah kan cheng leh zual tur a ngai la ama sawi dan chuan fiamthu a nih loh zia te pawh kan hre tawh a ka rawn sawi hmasa ah khan ngaithla chhin phawt ang. Niminah khanin Kulikawn naupang uin a si a ni awm a, a khawngaihthlak awm khawp mai. Kut pui hmuak tura ka inbuatsaih laia vanduaina an tawh hi a pawi khawp mai. Fimkhur a ngai hle. He naupang hi uina sehna a taksa te pawh hmuh tur a awm a, video in en tur a awm a, amaherawh chu tih lan a rem loh avangin kan ti lang lo ang a. A taksa hmun tin deuh thuah hian ui hian a seh a ni. A kutah te, a khabe ruah leh a dulah te, a awmah te pawh a seh a ni. Uiin a sehna hi a taksa ti var ang kha a lang thei hial a ni. A seh thuk hle tih a hriat theih awm e. Tuna thlalak kan hmuh hi naupang sehtu ui chu a nia. He ui hian naupang kha a seh nasa hle a ni awm a, eng ui nge maw a nih le? Ui brit tha an tih ang ho hi chu a ang lo. Hunpui Krismas in min hmuak mek lai a, hetianga vanduain an tawk hi a pawi hle mai a, ui zawng zawng hi an sual vek lo va, a then erawh ven fimkhur ngaizual bik te an awm chawk thin a ni. Khatiang ui ven fimkhur ngaizual bik kha chu a neituten an hre chiang ber a, khang ui kawlh neitute kha chuanin pawna chhuah loh hi a him ber awm e. A chhan chu thenkhat naupang te tan hianin tawrhna a thlen thin sia. Aw le eng pawh chu ni se la in ngaihdan te comment section lamah i rawn sawi ve dawn nia. Kut dawh turin a chhungten damlo chungin Zodin chhak Assam Rifles mandir kual ke kalna a hmeichhe kut dawh damlo a ni tih hriat tak kha Department of Women and Child Development W_C Government of Mizoram hnuaia hmeichhe beihvai te enkawlna Sati Sadan tlangnuam Aizawl ah kan dah ta. Kha hmeichhe kut dawh kha motor chuang chunga han hmuh thuak pawhin a damlo nasa tih a hriat theih a, thlasik khawvawt takah lo thi khawng reng se. He Kristian ram leh he hnam mualphawna a nih avangin WC Director ruahman puihna in Shakti Sadana kan dah phawt a ni. Hei hi a chhungte nge kut dawh tura chhawrtute lo hriat atan ka han puang zar a ni. Kut dawh tur hian zingah taxi in an dah a, tlaiah taxi bawkin an hruai leh thin tih a sawi thei a. Hei hi kut dawh dan tenawm ber pawl a ni. A taksa chhiatzia chu vunin a tuam a ni mai. A taksa chak lo lutuk te. Han enkawl dam phawt se, khatiang anga dam loh nasa kut dawh tirtu a zawn chhuah thei ang chu tiin Ruatfel nu hian a rawn sawi a ni. Hetiang thil hi Mizoramah a thleng zel ang tih a hlawm tak zet a, a thlen zel chuanin mi thatchhia kan tam ang a, hnathawh peih lo kut dawh tura khawlai awm tawp hreh lo hi kan awm nuk palh ang tih a hlawm tak zet a ni. Taxi in a rawn dah a, a rawn hruai leh hlap thin a ni a. A chhungte emaw a hmelhriat tha ten hetiang hianin kut dawh turin an nawr kal te pawh a ni maithei a ni. Mi chak lohna dam lohna hman tangkai tum hi thil tha lo tak a ni a, dam lo chung chung leh nghalin chuta karah thawmhnaw tha pawh la nei lo zuiin kut an dawh tir a nih hmel a. Khawvawt hnuaiah chuanin hreawm tak tur a ni. Awle, khati zawng kha ni leh rih phawt se la, in ngaihdan te comment section lamah in rawn sawi ve dawn nia.